Pasal tha sang thang puya bung som ni pathum na ziak tu ms rote riang von sai choi chumi zan leng len hun lai vel tak chuan lalwan khu ma fanu hun rei tak biak tlak to lova in hai buk chunga khum kila thurun mai thin chu rak turin a phi ruai maya engwanga chu tia om nge ti la lal le upa te chuan an hreder mai silo mei che om ne mani se mi pakhat lekina a han hne chi rual la ni lo aw ruai chungin atal chiam ringot mai ni chemi engi ti ta nge ni thate te in om to nga nge khatia ital chiam mai tia anun chelan tum chu anu chip sama chun thamin athe pharlop maya lalwan khu manu pui po nu upalam ti taka chuat laya chuan abok thlop mai eu nga nge khatia mani nu te ti ngot ti pa chuan lalwan khu ma chu tho hluain afanu chu abo phengal roka chu lalfanu khongai thla ke chuan ama atur tu awang chuan apa po aza zo to tlat lo apa ina bana chel atum lai tak chuan mit muwar vekameng bial pup chung hian apa chu amel kul maya chuta thum treng deuh chur hian min tok leksu ani lo chun in zawai hian in thisen ka hip kang vekang nga nge min omtir mai in rem ti lo thate te in min omtir ula tiang hi athleng lo tur helai mun hi kalal ramani hi kalaka buaina siam in tum rengani vai zong in he khuami zong te hi pakhat ma ka zu don hau lo cheu anti thum chura asam ta nuang kara chuan mit muwar vek chunga meng kuawin lea chu azul mai boka arim che em mai bok si nen mi huai sen taktan lo chuan arab om tak zetani lalwan khu ma po ding chatin athil ti tum chu athul chiang hle a afanu chu lai nat takin ayan tlok ringot mai ani chemi nga nge tu na taka khatia i khosak tak chiam mai ni thate te in om to khai lalwan khu ma chuan han ti dam thlapin trong hleksu ti thum churpa hian afanu chuan ron po thut ti thum churpa hian afanu chuan ron po thutin arek tamaya lalwan khu ma chu lo in ring hek lo le afanu chuan arek ang chap to mai chu vele ranglu tukin upa te chuan lalfanu chu po ron hukin akut lakson tum chuan an buai laya enge mo chen an in chai hnu chuan akut chu an lakson sak thei ta rama lalwan khu ma po tho shokin akhu bor mai chutia lal in atanga thom dang lam achua ta ka le lal le upa ten rik tak laya chuan zolbu ka om tlangwal ho chu paweng vadeu then khat chuan thil om zia hril vatin tlangwal ho te po lal in na chuan tlangwal ho te po lal in lama chuan an ron tle thlangal huka heu lalpa jengthil nge ni ta ti pa chuan pasal tha suang pawa chu lal in chunga zuang lut ngal rokin akoi te ho poinan zui lut ve ngal zata chuti lai tak chuan chemi alova bang thlang lam hoya dingoi reng an lal fanu hun enge mo chen biak thei to lova om khum kilatom reng thin kha anui ta uar mai ama ayana sain in la buai don chau ka thuin oilo chuan kha in chan to kani tu na tang rei lo te a hian nau panga tanga tranin he khuwa cheng zong te hi ka that fai vek don chau pakhat madam chuak in om hau lowang tu na chuan nang ni nen hian in do na kan puang tak ta e kalal ram ti chetur hian nga nge roin rel ti thum churpa chuan an nui zui le uara atu phiang sen chunge mo i han ni chai chule heti fakawa kan khotlanga buena i thlen hi atok ta viave ieng poinge kan soya heti takmaya kan laka in lulin chiam mai ni me che om nem jok te ti buai lo khan mi pa takin min han ma chon ta che bung pui pasal tha suang pawa ma hian ron in lan ro ngam le ngam chu kan in sat sok mai tur la ni suang pawa chuan lalfanu en kal chung chuan antivin deuh thata lalfanu ero che chu soilo pasal tha suang pawa thu soi chu savaram tluka po angai lo nge ni hoilet map lo hian anui san uar du lek chawa
nang pasal tha trom kai lo pa tin ther tia point ka hlau hlek lo che tuna chun kan in ma chon dai to ifa pa chu pum nai na vial me kani karlova thinge yang ka thu oi lova min do tu tereng reng chu na takin ka rem thin han ti thum le churin an nui zui le uara idu du chu tiro tuna chuna tok zo zai ta min ma chon du lo ani poin he taksa man ruwa i man ngei ngong hi nung lama tang po hin ka chok zok don ani ti pa hian suang pawa chuan a chem chu an lek uaya chu vele room chur pa hian lalfanu chuan i thei pho chuan han ti la i fa pa chau ni to lovin inu pui ngei po kalu khung don ani ti pa chuan sam tlanuang chung le mit muwar vekameng kuau chung hian pasal tha suang pawa te lam chu a hoi phei le ta akoi te ho chu rang takin an tol hnung ngal dora ama suang pawa ngei po ain rin ma ina tol ve dor mai chutia suang pawa le akoi te ho han tol deuh dor chu lei chua zul chung chuan anui khum zui hua lalwan khu mate nu pa phei chu an be dong rutak zet to a an fanu hi tum danga hetia aom ngai pon thra si lo tu na taka hetia an om ta chiam mai hi makan ti hle ni afa pa te panni la in an farnu chu an nai ngam der mai si lo nai chu soi lo a mele a kho sajia chuan an thawa manin an khu ruder der reng mai ani chutia lal ina an rik lai chuan tlangwal pathum hi man mo bakleng in lal ina chuan an ron tan lu roka pasuang sangnova pumna ina vial ngal renga i minga lam reng mai boxi nen baka veng thang nula pani tu na hian rap thak tak taka in siam sia in an tre ruai reng mai boka paduman han ko mai ro u ati chea kan ron ko che ni tholop chunga an ron ti ta ka chuan suang pawa ngai tu na po abuai phat to hle ani ti riat takin thok lak ham pa hian ameng tal tap to mai chuta han room deuh ngatin naw teu nang ni heta hian lo om ula eng ti thei om chuang lo akut tho tur kha veng ula ani mai khulama chuan ka zukal phot mai ange ti le tlan chua ruala tlangwal pathum te poinan zui ve ngal zata chutia pasal tha suang pawa man mo baklenga atlan chuak ta chu lalfanu chuan treng zat hian anui zui uara bung pui khuwa chu chumi zan ber kher chuan engan ti nge ni don zandang ang lo takin zong mang chi ang mai chuan arikin anri lui ani bere chuti lain sang thang puya te po vaibel beng khat anzuk zo chuan enge an ngai tuati po hriat lo hian ngoi rengin an mazon tlang lumpul mai chung zona thla ron chuak du thlir vau pa chun an thu thapa nakin dewa chuan kola chu handing hluain room de ngut pa hian an hoi kual de vuta khoyange kan thil hi kan rol bawang le anti hlut chuan heu ni don tak kalo mang hil der mai kati e khai kol ke an soilo se chu kan in soifi afe angai don ani hi vungla ya chuan alo ti ve luta e ke po kalo hre to reng hleinem heng la ya rol bo hi ahim ngu tange mo chu sang thang puya chuan alo ti ve bula chuta han in ngai tua de vungin helai naya da chu ahim chi alo mai thei kulai thlang dewa khan zudale mayangu ti hlut pa chuan sang thang puya chu tho hluain alet le ngal nula kola le vungla ya po in rang taka zui ve ngalin enge mo chen an let le para kong chho in tran na kon rek zol lai far tua kung bul an thlen chuan sang thang puya chu handing chatin helai vela hi chuan a him thokhat to thovin karing helai far tua kung thlang kulai dewa khuan kan da don nia ti pa chuan a kal ngal vuta kola le vungla ya po in ngoi renga zuin an thil ken chu chulai hmuna chuan an da thata a an thil ken an da that zo chuan kot chu alung do lampanin an kal le ngal nala an thlen chole meu chuan thla po alo in vor kang dor to mai a thian teu cholmuang to lovin kal ngal nal mayang umiang kuapo aruak thokhat viau to e nakin kan thlen tlai lu tuk zongin
lalle upaten eng emo soin min men le shep emonia nga kan chau pher turania kola chuan han ti deuh nangin nang berini ti ta chuan kan kalanga ni mayalom nui suk pa sang thang puya chuan lo ti hlukin zoin kho chung lampan chuan an bu phei ta tluta kho chung an lu ma rala tangin in masaber phei chu alang to ang tia chuan enga tinge ni sang thang puya ding chatin ngai tu nei ti hriat takhian malam chu amel vung maya a thian te pani chuan angai na hriat lo mel takhian an mel dun he horingota wai thang pui dur engi ti ta nge ni khate din tak vung adara ben thuk pa hian kola chuan han ti supin sang thang puya chu an room deuh nguta kan bo ruak hi amai mai don hau lo thian teu enge mo tak chuan min lo muak reng to zo kani katiri la hian soifia thei si lovin min tham tlat anti thop deuh suta chutian thian pa in anti ta ka chuan kola le vung la ya chu in mel zukin antak ngal run mai nau pan la ya tang to an hriat chian ani miawa wangin an thian pa hian thil mai mai a soi lawang ti hi an chianga engemaw tak hriat ruk chu anei nge ani ti an pompui mak mai reng ani eng po ni se kong eng kima kan fim khur hle angai don ani sang thang puya chuan han ti le supin kho chung lampan chuan an kal le ta karlova kho chung chu an dai lut ta mak deuh main chu tia kho chung an han dai lut ta chu abo ruak a uap deuh chur maya soifia thiam si lo hian engin emo amol tlat mai bok trumdang ang lo takin an tak vei runa malam panin an kalbutut tlut ringot mai ani chu chon fang thanoi lam to eng poriai nuaya chuan an mazona lal in ti hai rual lovading lua mai tuala mishing lo zideu hat an mu chuan sang thang puya chu ding chatin eng thile mo tak chu a thleng nge ani hi anti supa mak deuh main lal in le a che vela chuan chhum azing deuh chiai mai boka khotlang la are thiap mai boksi a hre chiang lo tan chuan an khotlang bo ruak chu hriat thiam a har tak zetani chuti mek lain lalfanu la chu abuai tu le moti tur hian a tre ruai renga chet po a chena sort hle a tlangwal panga vel po in an dom hne lo lamani titia an buai phat hle ani tuna chuan a huna thleng tak ta lalwan khum in ngai tu chiang ro min beitura imi ko te hi rang takin i khua atanga i hotir lo ani vai zongin damini chuak don haulo engwanga hetiang thil hi ti nge ini engtin min ti thei chuang lowang i khua hi ka chua san don chuang lo helai mun hi kalal ramani hi lalfanu chuan aron ti thum le ta chur mai le lo ngai takro kami ko te chu ka hotir hau lowang helai mun atang hian kol kil thleng rokin zopui pasal tha thangpui a chuan a hnot bo don cheni anni an lo thlen tika chuan nuami salo khopang afanu en kalchung chuan lalwan khuma chuan hantilet ve thatin athawa aman devani ti hriat takhian amur uaya sang thang puya mingalam zongot po chuan a hnuka ul thei hial mai lalwan khum ka thungai ro thate te in he thil hi kan soi thei lovem ni ani local kher ngai lo khan rem thu kan soi dun thei ma se karem ruan na ipom du lo lui ani ngat zongin ka soi tong khan ka tinge yang afanu chuan han ti thum le du tin tuna chuan eng kim ti fel vekani to zo pui pasal tha te chuan ka khua hi anron pan me kani ti po ka chianga ka thu ka zuk thei to lovani lalwan khu manan ti that chuan afanu chu hachang thial rap chung hian arum ngula atal buan mai bok sang thang puya te po zoya lal in lam churon pan ve zelin rala tanga au deuh that thom le trong bul thom an hriat ta ka chuan man mo ang reng tak chuan an kal ngal hloka karlova lal in chu thleng thla in tuala lo om te chuan an mudu hle a an mel hrek mai chuta tlangwal pakhat chu vungla ya chuan han hui zavin chu pa po chuan ngoi rengin apan hnai ve mai boka
thian pa in lal ne na imi khual tur te chuan lo thleng to ti thu min va hril sak tamai che hei mi an tam ang reng riau maya tunang hunalal meu han ti buai zong ain thla hun thlak dewe an ti bul chuan chu pa po chu han bu ngatin rang takin in chung lama chuan atlan lut ngal vata karlova in chung lama tang chuan thom ron ri hakin lalle upa te chu an ron chuang ngal traka e khai tlum te thlir taka kan lo thlir kan zo pui pasal tha te chu in lo thleng ta mo lohoro u hei kan lo ngak top mai chawani he lalwan khu ma chuan an ti ngal lunga chutian lalpa in zo pui pasal tha te tia an lam rik tak lunga chuan chulai vela om te chu thum ngal hakin sang thang puya te ho chu an bial ngal lai laya an lo lom ve em ringot mai ani e pasal tha I local hi karing tat reng ani ka mutir phata tang che khan mani thu ti ma ding het tran pui ngai te en san ngai lo le mani thian te ta na mirin om ini ti hi ka hredai to sang thang puya kuta chel pa hian upa hru ma chuan anti chuara upa chon khupa ero akun ngai mai amania upa hru manen ama sang thang puya wanga in bakkai lo chau kha anni boka engti ne motak chuan tu hriat pui si lovin an bo ruak po akal na khopang le chuero tun kan hriat pui lova an mani pani kar thu chawani e kapu nangni mevin minron som tak sia chuan kan local lo ngam nang hei ka thiana hi lo in hliam lo phei se chu arwal dial khan kan kal mai tur kan ron kalvat theilo hi poi kan ti hle ani sang thang puya chuan hanti ve bulin e khai pasal tha ahun takain lo thleng ani hi kan som na ngai poi mo in local du sim po hi kan lom tak zetani lalwan khu ma chuan an ti tham le de utriaka lalwan khu ma chuan an ti tham de utriaka engponi se in chung lama lut phot mayang umiang nakin kan chin ta chu chiang zokin kan lain shil tura ngaila baka hei in kuate po aruak view to in karinga kenila kan hetirem rum mai sinen upa rumate in lama zanria chu in ei mai don nia anti zom zat chuan ni tukea ti hlut pa hian upa ruma chu an hoi kual de thata chuta abula rol thar pakhat chu han hui zukin chu vele chu pa po chu aron pheingal vata lutbong nangmong zanga ipi khuangi bula khan hei kan pasal thate hian kan ina zanria an ei dona chome thing aom lo ani le ar khalo tal mai ro se kapu hru manati vati lokto ti han tir ngal vatin oleti pa chuan lut bonga po akal ngal nala chuti lain in chung lam thom po ala tha ang reng viu maya engemaw chang in lalfanu chu a aule that thina asoi hriat hlei theilo hian aphun bul reng mai bok tlangwal som vel deuh thoin an dom chung poin alatal na phat hle tho mai lalnu berla atira afanu in anam thluk na wang khan anak asona deuh nge ni khumaya chuna thukun lap maya afanu chunga thil thleng me ka wang chuan thisena hring tu thin lung chu ana vonga dan rual lovin abianga mittuya luang zoi mai ani nakin dewa chuan sang thang puya te ho po lalle upa te nen in chung lama an in zui lu ta sang thang puya ten kong ka pui an dai lu chia tia chuan lalfanu aude thatin nang misual pa kha ilo thleng ta mo ngange min beitura helai tlang iron kaldu ni rang takin kir le ngal ro nang le I chung te tan thil poi tak a thleng thei ania lalfanu chuan alo ti treng chuaya chu vele sang thang puya chu ding chatin an nui suka ngange min ma chon tu rei lo om chu ti ani le nang kha in thiar fi hlim zong mai ta che tia lo chang sam tin a kol zal le silai chu an hung tha suta lalfanu chu athin rim hle ani ti hriat takhian rum ngul chunga phun zui bulin achil thli afardu du amai nang zokin helai thleng hian minron lu chua tumin minron panani lom ni zangai na nei lo mishing mi chapo le sual takini anti zui le bula yak lo khan ngoi mai te ahun ma havini tombu ka soi thi asak vek mai tur chania
hei karon thleng chaw ani hi ha pola dam man hleinem le athushima helai tlang thleng pan ngai hian nga nge iom nangni tele ke ni hringmi te chu in kop tura siam kan ni reng hleinem thate te om ve mai tur chelom sang thang puya chuan lo ti let le khavin lalfanu po rum ngul chungin angoi zui ta le a atak raman thlen ma havin thu in an in be chu ani ngal der maya an bo ruak po amai mai lo hle a in chunga om te chuan sang thang puya chuan en tlok mai lalfanu ma me po angai na hriat mel lo tak hian a khodang sial hoi hu to maya ma se achung ril ruk taka chuan atha amuang siai loi si uparu ma phechu ti fu in ti tak hian chon khupamel rul pa hian anui ruver verreng to mai ani chutia lalfanu ber angoi tak le a chuan an bo ruak sa zual po are ta dewa chuta lalwan khu ma chu han room deuh ngutin khaile tlangwal teu kha aziom to chuan min lo wa chua san to mai donem niang ha point ha zo zai to anti dam thlap chuan tlangwal ta chuan lalfanu chu khum ai lama thataka mutin ngoi reng chuan an chuak ta sapa lalfanu po atal chaw hle ani ti hriat tak hian che chang lovin amuzui bor mai lalina omte an chuatak dia ka chuan vunglaya chuan thok hanla deuh hakin lalpa hetia omna chin hi engtia rei nge ni to tia an zo sa chuan lalwan khu ma chu an ngoi deuh wanga chuta chillem khol pa han hui deuh papin hetia omna chin hi chu arei ve angreng viu to mai trum kha chu a thian te ho ne na an tui choi lo ho chu azia dang tariau maya kan han biak ngel po in min chang du reng lova achang le ama hian a phun le bula pon la achuak du ta reng lo athinarim chang phei hi chuan hlau om takani minol pui hriat lo hian kan buai pui ru hle thin reng ani chutia kan buai nu rei lo te a kan fanu buai na ang thowa buai ve veng thang lama khun tlei rol pathum vel an om le tamaya chu mai ala ni lo chutia kan buai atanga kar lova kan tuitlan ber chu trumdanga om ngai mi alo pat ek hian haron bo khat vekin aina piang an pumana vak zel mai boksi pumna awangin mi pasari vel ngot kan in chan hial to renga chuta tang chuan kan bung pui khuwa pi le pu atang to kan lo lua to hi thalera achang zo le kani titi to a tui hi kan har sat na berani chhota chat mai sinen tui choi tur po hian be fe tangai to ni kan chevel ruama tui zong in tlak a om hau lova kan tui choi na po hlata kani chuwa chapa enge mo chang hian thilrim chem mai hi khuwa hian aron nam le huk thin boka chutiang thilrim chia aron nam chang chuan kan fanu le ama ang chia om ve tleirol pathum te chu engin nge mol ti hriat lo hian an phi ruaya an nui uar zel boka in thup sen po ni talo ani hi chutiang te wang chuan chung ko then khat phei chuan omna tla ka ni lo ti in min pem chu san hial to renga kan din munina zirmiau lo awang hian tuma kan in ui bet ngam si lo amang an thak tak zetani kan rin dan chuan khulai tui khurupia mual kham chungzo la bung pui huai thil ti khu ani kan ring ber to ama ero chu khu huai khu amai mai lo hle a keini phei chuan kan ngam ngang lovani bere chu wangin min pui thei tu tur tlang sana kan zong kuala hei vanneya siamin nang ni in ron lang ta hlawani hi pasal tha teu in laka hian be sei na sang tak kan nei ania anti chuai raya vaibel paklut lut pa hian elalpa engti thei phei chu kan nei lo ma se thei top chu kan chuan yang chu arem chuan nak tuk lama cha chuak thei turin in buat saila amai ro chu amun ma kan hriat lo awangin tu emo amun ma vel min hril tur kan vadu don em vunglaya chuan han tidam vei thluamin nia pasal tha suang pu hovin in kaldon nia ani point kan zo pui pasal tha te an lo thlen tika chuan keipo katel ve nge yang ati bal reng thin khamo upa ruma chuan alo ti ve bawa chutia engemo an soi ho nak lai chuan thok le khata lalfanu mulai churon tho thutin
che chang lo hian a thutung u maya anu chuan a hlau deuh ani tih hriat takin lal le upa te omna lama chuan a in son phei ngal dor mai sang thang puya te po an ti lai chol mevin an en thap hloma lalwan khuma chuan chemi thate te khan mu to khai chau poi chau zo zai to e nak tuk lama chuan i dam via to mayang han ti dam thlapin eng soi lovin afanu chu ala thutung u renga mu to chemte ati le lai tak chuan afanu chu zadeu mai hian aron nui le ta uar mai le chuta han top le chatin a soi hriat thei si lo hian a phun zui le bula engemaw chen chutia a phun bul zo chuan han ngoi le vungin lung che em mai hian aron trap chuak le ta kanu kapa min chan ro a she om em mai katuar thei to ngang lo khonga in min chan ram ro tin lung chewan kai chuan a trap ta liam mai chu kher chu thi sena hring tu tan chuan en liam avahar te lul em ni thi sena kan shin ngei kan fa ten har san na le lungai na ruam an dai la ya kanu kapa ti a beidong le mang anga kan hnen an tluklu tluka tor har le min hne tu hi mi pa ngai tan chuan he hring chan khowela hian awang hle ang le eng angin kan laka kan fa te hian ti sual thin ma se an ti sual zin po le kan mangai tinga unaw zinga fel lo apiang te hian thi sena hring tu nu le pa te lai ril hi an luan he zok fo thin zong ani hi chemi heta hi kan ome kanaute ti in lalnu tlang chuan ni chuan afanu chu mit tuinen apan phei ngal ruaka kuwa thlopin asam te chu an chul sak hliawa lalmeu mani se van khu ma po ain sum zo ngang lo rang taka fanulam chu pan ve ngal vutin chemte heta hi kan ome o avahan beidon thak tak em itor hi a zo zai ta tang fan ro idam trap to ania ti ina fanu chu a bengal soka lal fanu van sangila anu ku athlop chung chuan lung chewan ka in alo in nit ve hlopa chutia an lal chung ku ate mit tuinen an in buai pui tak chiama chuan upa te po in rang takin an hnai phei ve ngal thuaya sang thang pui ate ho tan po han thut run reng bik ngai na om hek lo le angai na hrian mel lo tak hian lal fanu om na lam chu an hnai phei ve ngala sang thang pui aten an ron hnai chuan lal fanu van sangi chuan om ngai na a hrele tatlat lo a trap lak lo lai chu top chatin lo nei ti hriat tak hian a hoi sheka kapa min chan ro an ni ho khan min that don tia a mai chu hupin atom choi mai e khai chemte tu manan tina don hleinem che idam na du vek kan ni hi hei ente I paruma po ala om vereng himo thamuang takhan omro tia lalwan khu ma chuan han tong thamuan molin e chemi ipa soyang khan ni e hei kan la om reng ani hi lau reng su ani hian eng tin an ti don reng lo che idam vi na tur thil an ti don ani ti na lo tui ni ve zata chuta lal fanu van sang I chu thum treng chezeta ron nui chuak le hukin lalwan khu mate ho po andar ngal hak mai chu vele sang thang puya te ho chuan lal fanu chu an hnai ngal wata lal fanu la meng bial pup chunga le chu azul chung hian bangkil lama atol ve shuta chuta room ngul chung hian nangni ho kha min ron hnai hlek suang cheu ti pa chuan sang thang puya te lam chu amel runa athinarim hle ani ti hai ruwa lani lo sang thang puya chu han room deuh mutin mai cha chuan aeng aya nge mo khatia mi I han room thai reng mai chu le ti pa alal fanu bangkila thurun lai chu nai phei shutin achip sama tham pa chuan an thing deuh noka van sangi po atre that mai renga nga nge poi soilo taksa heti tak mai I soi sak chiam mai iduani le ashing shanin ron in lan ta che lal fanu hi thate te ai chu san lo ani ngat zongin nuami salo khopang chu hero chik zeta mel pa hian anti zui supa chutia sang thang puyan chik zeta amel lai chuan lal fanu van sangi chuan en let ngam lovina ching tlata akur luk mai bok pasal tha min kian san ro
nang ni nan hian eng buai na ma kan nei lo ve ching chunga han ti thum le churin nei te reng mai kan buai na chu ama da ya tang to khan ain tran dai to hei aya na sa zo ka buai idu lo ani chuan rang takin lalfanu hi kian san ro chu ti ani lo zongin khua alavar le nge yanga chu mitika chuan ni tom na thleng ngei don ani sang thang puyan anti chan le khol chuan lalfanu van sangi chu khur de lukin azoi ta nok mai chu vele sang thang puya ta chuan rang taka boy som ngalin an mut thale ta lalfanu ber amut bor ta ka chuan angai te bokin an thu khom le thapa an ngai tuana ero akal thui hle ani ti hriat tak hian ngoi rengin vaibel an pakhlat hlatloma chutia eng soilova an thu thap lai chuan zan lai ar po aron khuang ta al mai vaibel fo deuh kok pa hian lalwan khuma chu an hui pupa eng po ni se pasal tha teu kong eng ki ma min hre thiam phot mai teu in lo thlen ha te reng nen kan bo ruakin azir lo aleya duang po in kan in ngai sak man lo ani hi eng po chu ni se upa ruma te in lama chuan vain no pur phot mai teun hei chemi po amut bor to hi eng emati to lo tura chuan ngai la ama ero chu eng emothula helama hian ri ero in riak mai neng chu anti char chuan upa ho te point an lo tui ni ve cleara elalpa mi pa fa tlai khat cho elo mai awanga buai chaviu tur kan ni nem ti in sang thang puya te ho chu lo tang der viu ma se lalle upa te nan nor sekta ka chuan upa ruma hovin an in lama in no puar tur chuan lal in chu an chu san taria chumi tuk jing ni chuak chuan adan pa ngai te in bung pui tlang chu achun eng le phu to an nun phung hau tak mai awang chuan khotlang mi pui po an viak a thalo hle ani ti hriat tak hian thomare rui mai tui choina a hla boka ni atlang san viu nu chuan kot chua lama tang hian nula rual tui choi chu tlangwal somvel zet ven na hnuaya an ron in zui koi dia chuti rualin an khotlang buena le harsat na lakata chinfel sak tu tur an lal mi khual zo pui pasal thate an lo thleng to ani ti an hriatin an lom hle a tuk dang ai ngot chuan an tho thang po a thatlang hle ani nu le pathen khat phei chu zan lama an bo ruak den chenin lal ina an chuang kai sap hloma tlumte a thlir taka an thlir zo pui pasal tha sang thang pui a mel atak ngeya an han muzet mai zong munom thlir tak hian an thlir tlok mai ani chumi tuk thuan ei kham chuan sang thang pui ate ho chu an mabak ti tur hlen turin anin siam mola karlova pasal tha suang pu apo phur mel fe hian in peisa atin aron langve ngal thuaya eheu kha pasal tha suang pu ivaron mavele lalwan khu ma chuan loti hlutin lalpa amalam hi tha he thil hi chinfel thuai ka du tonia ka kham tak zet toni suang pu chuan an ti ve luta niatero akham om to tak zetani ti nang pa hian lalwan khu ma chu alo bu ve nguta nakin dewa chuan sang thang puya chu han room deuh ngutin ani chuan kan kal to mai don em niang anti hlut chuan niang miang ti in an tho ngal sapa eng po ni selalpa kan kal phot mayange kulai vel kan zu khosak chung chu helam po in lo film khur deuh don nia in ti pui thu fe akola chuan han ti deuh bulin lalle upa te po an lo bu ve ngata chuta lal in chu chua san ngalin tui khur pia mual bung pui om na lampan chuan an kal ngal para an pasal thale an har san na laka pui tu tur mikhual pasal thate tui khur lampana an in zui thliai lai chu khotlang chuan be se takin an thlir dau hloma chuti la in lalfanu van sang ero zan lama amu kha ala thole mi lova tui takin alamu bor mai an be sei em lal zaliana pasal thate hian an khotlang har sat na le asal tan na lakata hi chan chuak thei takmo chun zom le zel tur